lungin minvom voi khachu kani fapa miang vaklo hi kapute te chuan damdoi lama anron kalpuya damdoi na chuan anit mitani mi pahnin anron kalpuya damdoi na chuan anin ria choka ariak lo zok zok chu kanin lama chuan an riak thinani nisari zet anam puinuwa chuan andam loron in kola chuan apelo santam ya kanu chuan zual kova kanite namakal turin mintiya kei chuan ka huphuru kher mai kanite khole kan khuwa hi ain hlatve wangani azan lana chuan chuak ngalin light eng vaklo ne chuan ka kalta kongjat vevel ka kalto ang tia chuan ka maluka hian lung kutum tiat vel hian miron vom tapo maya keipo ka phuna sange mai keipo chu chakle zual chuan ka kala kan hunga te chuan lung te reute te chuan miron vom ta sek sek mai le kalua te chuan miron voma namia silo chuan ka hlau luata kamit tuite chu aparol kuang mai ani kangala chu miron vom lein ka phuna salutuk chuan kalai chu ka hlau ta dai maya kalai la chu hanlak le mai thei tu chuna talowa khatia antla kha athim ta dai maya ka hlau tuk chu ka trapur to mai chuta le aina sa chamron vom leya ke chu kongnia ka hriata chuan ka tlan ta vak maya khuwa kalu chuan ka tho huai mai kani te lama chuan kalin engkim chu ka hrila chu nuwa chuan anmani te nen chuan kan kholam chu kan pan le ta ni heta kan phei hi chuan eng thom ma kan hrele to lo thunga heta tang hian voi khat ma ke main zana chuan khoi kholam pan ma hian ka kal le ngai to lo wani kathla matlan hual fawang o len lai ruapo atlang vak to lo lai ania ma se hemini hi chuan arua mi hi atla seng seng reng maya chakai chitu chong ka chuwa ka kanu chuan khoyangi kaltona ti po chuan ke chuan arama katim maya hetianga chakai chitura ka chuana chan po hi kan kho har in le na chakai ro hian ram huaina ti buai due an ti chu fia chu ka chak tlat maya darkar khat chuang kan nuwa chuan kumni kalta kan lo nei na chu ka thlenga chakai chu ka chitran ta halani reito fanga chitnuwa chuan alian paruk vel lai chu kaman to ome thlamlama chuan ka chho ta ngala thlamram deuh to chuan meite chemin karo ta ngal hetianga mei ka chema karo lai vel hian dar som pani vel chu ari to ome sana chu keng lo maina thalan dan atang chuna hriat ve theya karo sa chu thlam sira le thlam noi te chuan vom darin meya chuan arim nam turin pani karo le nge ani kazufun khatken chu nga pa chuan ka ina kain zo chuan thlama chuan ngakin kamuwa ka chaklama tang chuan kariana thlam bang chu anron vamri pop maya ma se ke chuan ka hrelo ter tla thung achan chu ama nge chu in be pui ka chak tla tu wangani chuta le ka thlam sir vel chu aron tlan hual maya ama han en ka tumla chuan ka mu thei de lova khobar don lama chuan aram ngol ma chamin lu santani zinga chuan zana antlan kol na vel kha en pa chuan kan hoi chuak vela ma se engma ka mulova saju po hanita se anu chu om chuang silo aram sa han ti don point anu ma chu ka mu box silo bani amai ro chu hetia ka zukal kol na ka ke nula alang chiang em mai box sia ama ka tinge mai heta tang hian aram huaya umanti hi ka oi ve ta ni kha pitar kha ke hi remruat sanga kania khojol khuwa driver kani voi khachu pickup khalin ser chi ba ka kala heta ka kalkum hi sanghi som parukum khani time ka ria ser chi po chu tluang tak chuan ka ba thlenga holama chuan pitar ni mai hian ka ria kongsi ra chuna lo kala heti lai hi tlaidar thum chho vel bor ania
Peter chu pakopin achuan du velo te ka zota ma se magde mai hian Peter chuan ka tong chu she om po om lo chuan kan ko non le a ana she chuang lo waniang chu ke chuan apenga cheta niang tin kan zung phota adar velama ka bakuaya atak sain her si lo chuan alu chu aron her tamai ni chu ka hlau tuk chu motora chung katlan lu ta arang lu tuk chuan katlan ta ngalani thingpui dora chuan ka phatlan lu tuk maya ka thil tonen kim chu ka hrila anni chuan ka hmuna lai vela chuan motor accident a Peter pakhat a thi thu te chu milo hrila so tiang lai vel so an soi sang thu le mi na an ton zau thu te milo hrila hemi ka ton atang hi chuan manin voi khatma ka jin chuak le to ngai lo wani haram huwa emni kumsang khaza ko samriat pariat vel khani ta in ka hria kan khuwa hian zuzuar hi pakhat manum lowa khotlang hruai tu te an that wang te pon yange ke hi rol thar lem vele zau thin kania kar to bin rin nia hi chuan kan thian ho hian kan kho thenoma hian kan kal diak thina kan kho thenom te hi chu khomorina hian an zuar de vek moti mai tur hian ni thung chu tiang kar to pa piang kalta chu bial nu te kan nei thuaya nidanga kar top chu kal thin kha bial nu ka nei nuwa chuan kar lai hola po chung ka kalta fo maya a mingin bike chete ka nei ve bok nen chu tia kalta ring chu kar lowa mi chuan an lo hret huaya voi khat ka leng ka hole tur chu ka bike dana nama ka kal chun ka bike chu anung thei ta reng lowa kanin pia chuan nun thei ngai na lo a silencer a chuan vut hi an lo thuna a thuna thun satli an ni lowa a holin an lo hol muklat mai lo ni ka thin churim ve khop maya he tiang ti tu te po hi ka bial no keima min thik tu te ba ka ni lo ti chu ka hret hi maya he ti hun lai chuan an khuwa chuan ka bial no hi nula ngawa chuan a mel thaber chu ani mai o me chu tianga bai kanun thei tak silawa chuan ke ho mai chu ka tuma kan khoin kar kong hi kilometer level ba ka ni lo boka ka hu phur lem lo khuwa tanga kem khatvel ka kal tuang ti a chuan ka thang ma tang hian fai fok hian ka ming chomiron kowa ke chuan chumilam chu ka hoya a re lem aya chuta nui re ker chu aran ri chuak le ta tlem chuan ke pon ka hlau ve deuh to ka chaklama thingbuk chu aron chale dul maya ke po chu ka tlan ta bak maya ka chawlu tuk chu kan chola ka chaklama hian hnim hi aron chale ta ha po sei to lo chuan ka tlan thleng ta thak mai ni hemi jana hian chin khat po ka ching lo atu ka chuan ke ma po kal ngam to lovin kanau te ho ka tira anni chuan motora ran phur thak tirin an ron hon tha thei sha mani kan kho thenuma chuan ka kalngam tak silwa chuan ka bil nu nen po chuan kan tlei ro lai in ngai zon tamai mai ani boka kanin then len pha tha ni in ka hria ka thil ton kha lo em ni lo ma se karon tar lang pe hrim ani e saza kha karon soi tur hi kapa thil ton ania kumsang khaza ko samriat chhopor vela ton kha nia ngai thak nom jok nan ka ton angin karon soi don ani fawang olen lai Christmas ma si ania ka thian pa ro siam anen chuan ramwak turin kan loran hual ngo a chuan kan kala kan vathen chuan meizial te zuin ke chu thanglama ga kala ka thiana chu chaklama kal thung rei tok phang kan pa nu apo chuan sa chuan wangin washit nu chu ka thong thlok ti lo chu mu dang po ka nei lem lo let le mai ka tum lai chuan kan ma chuan saza pe na nu an cheri chu lo oma anu po alo la thar viu mai anu thar bok nen ke po chu nu chu ka bi zui ta nga la rei po kala chui lo kom na muale lamin ri na korpial tep chunga chuan saza chu alo ding reng maya ke chuan ka thel hlau tak chuan thing tuai be chan meu chung ka pa han soi talukila ke hi saka ve thei tak mai le
ka be chan to hi chuan ka thel ngai bik lowa ma se mak deuh mai chuan ka kap thel tatlat mai le chu saza chuan miron enin atlan chiat lo wang jana mu chu ka thun le a ka kap le ta ngal ma se ala fu chuang lo wani chu amu ka thun le lai chuan korlama chuan min tlan thak sana ke chuan ka turan wang bok nen ka chui zui le ta ngal ani ka thlanga chuan ka mu le ngal moya ka le mai ka tum chuan ka silai chu voi thum lai mai atlola chumi nuwa chuan saza po chu atlan che ta ngal ani ke po chu ka kal to nan ma chuan ka pheya ka hola ma chuan saza ka kana lama tang chuan miron nuya anui dana tang hi chuan mei chia ang le maya ke po rang tak chuan ka kal ta hlok mai ani ka hola ma hian varit ka ka phlok maya in nga na tura kan ti ka va thlen chuan ka thiana po chu alo to a ka thil ton zong chu ka hrila ani po chuan chu tiang lo ton wang ani chu sa hi anlom lo em ni tia kan pani chuan kanin zui ho ta ni kan ho ko nga hi chuan engma thil danglam kan tok to lem lo thung kha thi sen kha kum sang kha zakwa somkwa khan kan lo tur wa tin kum danga chuan tun kum kan lo tur kan wa chu a thing po wan wamin ka lowa kan wa zo ta thuaya chutia kan wa zo tuin tura kortea ka kal chu kor chak deuh lok azola ya chuan toy to min hi alo oma ke chuan tlan tu te nei lo mo tin ka hanen chuan sakhi nu hi alo chiar ve dak maya atuk lama chuan savazan rek en hopa tur chong ka kal leya ka chan tum toy to hi akung hi sang vak lowa in chung chen vel ba kani om lo ve bil tuai ku ma chuan thang te ka siama ka thukra na ka dinglam mual pangpera chuan sakhi anke anper dat thom hi om char chara achang le kom na lam churan panin achang le alet lea ke chuan nu mathar awmanga anlau ve dewanga aron chuak ngam lawani yang katia ka thutaran thoba khuwa hi chu lathim nu tuklo ma se ngo chung hi chu athim deuh rui to maya akha to khian kanulama chuan tui farang deuh hian miron farle thina ke chuan thereng emo ran nung dang zonin miron pera chuan ka ngai maya ke nu lok wang deuh te pawni yang hanen le na chang chu ka hremai lowa thom chu om reng ma se aron chuak ri don lowani yang tin ke po chu ka chuka kalkong vela savazan riak ka turanam tak milen tia ka chuk chu light kanon chau tia chuan ka ban bul omna lai vel le ka hnung jang vel chu thisen khar hi alo kai tun maya ke chon makati ngei mai ka ngai thalo chu in lampan chuan sawa po ve koi to lovin ka ho tanal nal mai ni lo om lu tuka han mu zong nei lo mai la kha ka thil ton kha chu ami te dana dang ve zar mai kha zong kha tunagaron sai tur hi kapate tonania kapate unaw zinga no pang berani mi hian an thil ton hi abula an sai fowa anila tongkam thiam takaloni nen atong tu te ai ngai nom tur zok mai hian thu te hi abel thiama he wang te po hi niang abula hian mi hian an thil ton hi soinu man ti thaile maya hetiang ram huai ti te hi chu kalatong lo bok nen enga ma hian ka ngai lem lowa an soini po hian koi lo thu chu soi lo mai la koi ngai lem lo ma se ka ngai thawe pe viau mai thung kum sang kha zakwa samkwa khan thing samual khu lowa kan neya kan lo bula hian pumara ten lawan nei ve bok pumara te lo le kan lo in kara hian mautluk vel wa lo hioma kan wa lo chan ber po hruizam le khang hrui ti vela tamawang hian ani bera kan wa po lo wang hian thlam po san ve vein kan sa hanin len po don chang po hian kan wa po lo la ya chung kal chu a har sa bok nen kual de win kan kal mai thina anla deu wang hian kanin tlo po kha thle bok bo chu ana hringa han se zonga ana tui theyang ani chuan zong ho hian an duin an ron tlan ring maya duk to ka an han pet zut mai chu bo chu a hek tu ngai mai voi khat ka riak chu
chulni chama zong chan chu katum ru hle maya heta kariya don po hian aria tlang ka tuma wang chuan kapute silai po ka ho nge ni ho turang deuh chon ka in siama ho konga chung ka kala wawa lutin amunga chuan ka chhuwa ka bung kung lian deuh phena chuan ka tarana rei to phang ka nga nuwa po chuan chhuati an nei theilowa kai chuan voina an ron chhuwa lo pon naktuk nileng pon ka chang moyang chu ka tiril ruwa wawlama tang chuan thom ron chhuwa ka mauler te po chu an ron ti che tranta ka silai chu an lo lan ve le ka ngal thei tu chung ka kaw lo ka kama kang trek le ta chuan zong pachal nge mai chu a thu vung maya ke chuan hantin ngalin ka kap ta pok maya ka thel lo ti hria tak hian ari deuh pok mai bok matlamai don mo ka ti lai chuan akut le lam chuan alo lein ham ta nga ka silai mu chu ka thun le a ka kap nun le a zong po chu atla ta ni chuta atlak na lam tang chuan mihring in sut fe thom hi ron ri chuwa ka ke po chuan makati ve dewa chu zong pachal tlak na lama chuan zong ho chu an kal kho maniang chu anu loka an re ta wang mai ka zong pachal ka thak chhar tur chuan ka zuk chuka alian ve thokha ti hria tak hian atlak na po le del chu alo bel ve tlung maya thisen po lo bonu aya ama chu zonga chu kan zon po chuan ka mu zo ta lowa atlai ve to bok nen thlam lama chuan ka chowa magduk mai hian lau han ti dona lau ni chuang lo chung lama nuam ti lo na ne yang khan ko ma ei rong te chu bol thuain ka bol lai chuan ka thlam chung chu lung lian de wo mang hian aron ri ta pop maya tunge ka thlam chung vom ti pa chung ka tlan chuwa ka chak maut lu kom vela chuan voin lama ka zong ka ngi mai khan milo mel ring mai ni chu ka silai chuan ka katuma atlol tlak mai arang chuan thlam lama chuan ka tlan thla silai mu chu adang ka zukla leya ka han chhole chuan alo om to lowa keipo erong bol tur chung ka chuk thla le ta ni ka thil ton te chu makati hle maya thok le khata ka mu chu ron chuak thot maya ka mu chuak lu tu ka wang chuan meng theilo bin chuat la ya chuan ka mu hi la kamu manga chuan zong pathum hian lo thut biala kan ho tu pai ka wang hian ichunga thilpoi taka thlengang tuna hian athi nge dam kan hrelowa athi chuan ichunga thilpoi taka thlengang ati nuwa chuan keipo chu ka harle ta ni kamu manglama ka thil to na wang chuan om chu anwam lo nge mai azana zan chuan ka ho ta ngala kan lo lu ka thleng ta mo tia chuan thom chu aronom ngal renga kasir lama chuan zong ka kalaya anin su ri fai ang khan aron ri le thina keipo chuan kaning ril ru hle maya chuta ka thiam lo po ni lo zong ka kap mai nei bui lo e thin boxia ti te chuan kan bui nei zo mai dona sin ka tia chung thom te chuan an hre thiam ve nge ni an re ta muk maya kong tluan hian thom ron nei ta lowa lawum em zong ni lo ma se karon soi ve shim ani ye lal thanga thil ton tona karon soi tur hi ama puthanga phalna thlaparon soi tur kaniya puthanga chunga po kalom khop mai mani to nangin karon soi chhole mop mai do na tona kan khuwa hi kaputa hun lai ta to kan che na niya kanau pan lai hun zong ka man ram na ni poka aram leilung po hi ka kalphang na chin hi chu ka sha chiang ve view point ka in hria kapa hi an hun lai pasal tha ve tak mai niya anu hi ka zuina sign ani pon min hui ve na sa thina chung wang te chuan hlauna po hi an min chen chil ngai mi lowa kan tlangwal chuatira hian kapa nen haram kan wa ka zan khan riakin kan kala khami tuma kan ramwa na kha tuna kan tuilak nar vel so anita ome boglian vak lo chu sain tlaya chuan kapa hian sakhi tuai hi ka pa kanei bang chu arep na kan siama kan rep ta ni chutia sarep vina kapa nen kan thut lai chuan kan ra la chuan thing hi anron kidri rum maya
tlangwal somvel lai ina lo an tlangwal somvel lai ina lo han wa dri hi angka ti khop maya kapa bula chuan pa chu chu nge ni kati chuan kapa chuan ram huai lo ba tan ni chu atim aya a lo mel wak lo ba om pa ngai chuan danglam hau lo chuna om chun zom mi maya an lo lo mi kati le chuan kapa chuan lo lo ve thloma hi an nei ve thin ni mo tunang huna rampil ril deuh hleka ram hanwa hi chuan ram huai lo ba dri hi hriat tur hi om chok thina sin hati chuan kapa ina lo bang chuan kan lo du bik thak lo ba mani to ka kain ti pa chho hun lai ni bok nen kapa bula chuan kapa kan wa fi donami katia kapa chuan a ho lutuk engma thing po an ki tak tak ngai hlei nem thomba kan chuang ngai lo mu mai ro ati chuan ke po chu kamuta ni chu ram huai lam hrim hrima ka ton hret ma sak berania anu kum thum chuang aliamang tia chuan ke ni po tlangwal tia chiar ve thei tak tak kan ni to ni kapa hi ka thian pa nei siam nen chuan kan zuya zan thung vel lai ria kan tung nge silai po kan hum ve a kapa ho chuan zan thum riak tur chuan kan chuak ve le ta ni kapa hi pasal tha ti taka ati to lam hi harsa de ulek po ni se sului ngar chi ni ve a anung zu hi chuan hlotlin te hi aul bik anoti ve thin re ngani mi na an phang tel na mai nge jong ka hrelowa hemi tuma kan ramwa na hi sailo mual kan ti maya thing chang mun nin sa po hian andu ve veu thin nin kapa chuna soya kan khuwa hrim hian ram hi kan nei tha chu wang chu ni mo sa le wa po hi kan nga le mai buk te kan sual zawa chuan kapa le nei siam te chu sapel tur nan chhuwa ka ke chuan buk chu kalo nga ka erong te lo bolin ka bol zawa chuan buk bul vela chuan ka tei hoi mai maya chuti lai chuan thlanglam atang hian miron aw thian ka hria ka ngai thak chian chuan ka hming ngei chuan miron aw wani akha tok chuan miron aw le thina ngun taka kan ngai thak po chuan ka hming ngei nin ka hria ka pa chu ka ngai tu lem lowa ka thian pa jok chu ni ka ringa buklama chan man mo tak hian ka chuk ta nga la kal tuma kain siam mek lai chun ka pa le nei siam ate chu an ron thleng ta hlul mai le mak chu ka tiang reng view maya ma se ka soilang du ta lem lo bani chutia ka pa te an ron thlen rual chuan minau tu o po chu are ngal maya keima chuan ka soilang du lem lo wa ka ngai tua chhun jom neu mai thung ka beng chheri ni chuan ka hresi lo chote ka nei kham nuwa chuan arei po thulo pin kan muta hloma ka thil hria chuan karil ru chu aluang mut maya thil dang ngai tua ka tum po chuan ka ngai tua thei der lo le ngal ma se ka chaw ve de nge moni zan an reita ka chuan ka lo mu hil ve ta lo ni mu mang mak tak mai ka nei le ngala kamu manga chuan putar pakhat hian ka hming nge mai chuan milo aw lo maya ama tar to ai chuna o chu ala thalai viu mai bok voi thum vel lai miron aw nuwa chuan ama po chu ka han mu theya lungpui lian tak ngeng hin lo thua alo chaw mel viu mai bok pui thla hlel ti hria tak mai hian milo en ran maya miron aw le ta a chaw melai chuan o chu aring thap hian mai thung chutianga miron aw le ta ka chuan om na lampan chuan man mo tak mai hian ka kala om na lungpui ka han thlen chho chuan mak tak mai hian ama kanin hlat ngai reng chuan kan lo la in hlata miron aw le thin ke po chuan ka pan chho le ta ni ka han thlen chho chuan alo in son na le ta zel maya amak ka ti chuan ka kal to na lam te chu ka zu khoi thla thin ka kal ve zel ngei chuan ka in hresia miron aw le chuan kal chu ka tum to lowa engei du ka han ti tur maya chu ka lo aw chuak ni mo ka pa chu miron soi hara enge ni aron ti ta ngala ke chuan kamang lama kamanga chhedeu lom le kalo ti maya ka pa po chu amut na chuan amu ve le ngal mai boka ke ro chu kamu manglam ngai tua chuan kamu hil thei lok to lowa khobar chu ahla lo nen kanin ngai tua na sa kameng tlang ta thak maya
ตุกชวนกันบาลายแต่ชวนทิลดังฮิกริลรัวจันลุดไทยโลวะมินาวตุองุจุกังไอตัวนาชวนอมเริงมายาชวนละมาชวนสเปลชวนกันชวกตัดลมนี่กปาชวนมานี่ทวินกันกะลังะกันลักโลวิวนี่เราชวนนิดลักมาหกคมเลยกันตุมโดนเนียขวทิมรัวชวนลักโลวิวปนี่ละบุกทะเลเงงไอตัวนี่อติชวนมานี่เท่าชวนจันน้ำมินเซมินกันชวกตัดลมะไกชวนจะนูเฮรเวลาชวนกอร์เตตุยอันทันเสร็จไม่จุกกับปัลชวกตัดมายาซาโปอเลียนเตอุลิกเราจุกกับปัจจุบันกะเริมตีเราวางินอเลียนเตอุลิกอันรอนกัลเงริงจวนกัจจังตารานมายาอันรอนหลานเพียนันยังจุกัจจานจังเรเราเตียสังหัลเตเดวเลวชิตเลรามาร์เซนจวนอันรอนรังเปพักมายาสเลียนเตอุงักจวนจุงเตจุกะโลเทียเลียมเจล่าหลายลำนินสุกเชนโปกะลบักตัวเราวังเตียจวนงัลปุยเลียนไม่ฮิรอนกัลตังเงอาท้าววิวไม่เล็งหาละกางเงยตุ้มชวนกะเหลาตินเวรานะอาตุยนอลายจุกกาบตานี่กะวันนี้เงนี่บวยปองไงเหลาชวนเอาน้ำมุนาชวนอัตลุตตุกมายะกะสิลายมูเตจุกะทุนเลยกะวกัลในชวนอัลลุที่เฟลเดร์โตโลนี่ชุติยากะสกาบุลาอินติปัสสัลทราเวตกะกะทุดลายชวนกะมังละมะกอเชียดเงยไม่ขานกะมิงเงยไม่จมรอนกอเลตากังไอทักเจียนชวนทังละมาจังอรอนช่วงนี้เฮียนกษียกันบุกละมันบกเนียนกัสกาจุกโชลชินะเกาหลีเชียนนำบังอาชวนกฉุกขตานี่สุติไลเวลโปจนะขาดมวยตกเฮียนรอนอาวริมายากะกัลในชวนโอลาจุอัลเวเตียลเซลนี้เฮียนกษียกันบุกลำจุกปันตังอุดมายามินาวตูโปจนะขาดตกินรอนอาวเลชีนะมาเซกังไอปอยโมดูตะลิมโลจันปุยง่ายนี่จุกริลรูจวนอาริงเทยตโตโลวะเฟียเลยเทนี่บกสีเหล่านี้อารอนอาวรีโปจุเชลโอมินกอมตาไม่ริงอุดมายาบกกจุกเทนจวนกับปาเตจุอันโลโฮเวตัวมินาวตูโปจุอโจเลตากับปาเตบุลาจวนมิรอนอาวิมนี่กะหันติตงมายากับปาจวนตัวมันกันเอาเร่งเหล่าเจฮัลโลตียามินาวทอมนิโอมตักฮิกาชียากติจวนกับปาจวนอีเบียงเชรินิโดนจูฮัติเลียมมายากะสังหัลกาทูเตกะสอยจวนกับปาจวนสกาโตซาเรียนเรียลสันไงโลเวติเราอีหันลัดหัติอังอติจวนกันปฐุมจวนกะสังหัลกาเนลำปันจวนกันเฉาตากะสกาโปจุจันบวยโลวินกันโซนทาซาเตกันจันโจจวนจอมเมียเตกันเสียมาจันเรียโปจุกันกิลชุนจอมตังงาละกับปานี่นาจวนโอ้ยนะมินเอาทิ้งโถจุสิลไม่จุกระดูเดวโตมาเสเราอ่างมินไงกับเราวางจวนกับสวยเลยดูตะเราโจกะจานเรานี่จวนกับได้เลงะแค่อินเทียไลจวนกับทั้งนับกเราจังจวนกับมินไงไม่จวนมิรันเอาเลตาจะมีลำจุกหอยงาลวตาตรงนี้นี่ผู้หญิงไอ้นี่จนเรียนลันตะเจขัดตีงะมินเกาเร่งเราคานกัดตียะอารนินลันจุอตุงเวนิโมอารอนริชาวซุนไม่กับบุญลูกจูอารอนริเทงตากับมุทัยสีเหล่านี้ตรงนี้นี่อีดูจะสวยรกัดตียะอันนี้จวนกับจงจูอาเชเวนิโมกับบุญลูกอาจวนทอมจูรนเนียอามาตะกัดจูกับมุทัยเดียเราเลงาลตรงนี้นี่กัดจวนทอมงดจูอัชัวมินช่างเทเดียเราไม่ยะเจมปุยเจ้าจูกับมันโรเกนฮันิบกเนนกับหุมรูรานไม่ยะมิรุนเบจูอตุมบิกเหล่านี้โมอาริซุนริงุดมายารำห้วยเงยจูนิการิงะมินกัลสันโรกะหันตียาทอมจูอาริงาลดักไม่บกกบุลถิงตัวจูอินโรสักปาจวนกันสัตวิกเดอุมกมายาอันนี้นตะกาจวนอมดานตูร์ข้ากะเทียมจิอลวนิเบลไม่อารอนกัลนัลมาจวนอาริทะเลตะบวนมายาทอมโปอาริชุนจอมเลตานีกันเทียร์โปโจมังเหลาจวนกับกิเลตังอุดมายากับปาเตจวนกันโชสรีเวนจูอันเลาเชียนโมมิโลเอนคาร์มายากับปาจวนเองไงมัวอันเลาติดหัวเรงะกันจวนเองมากับมัวเหลาทอมเจ้ากษียกับบุลลุกอารอนริบวนบัวนะเองมากับมุทัยเดร์ลงมายีรำเมียนนิยังกับหันตียากับปาโปจวนอันนี้โดนจูมินตีบวยตุงนิเซมินตีบวยได้โตกริง
ho patila min du ni nge yang nak tu jing hanwak leila tlailama chuan holam te po kanon to niang chu hatia zanlama chuan ti boy tu chu kan nei lem no jing khuwa warwal vela chuan kan ram chuak le taloma wa nei thlang te hian ka pa chuan sakhi hi akap le ta chunlama chuan kan in re pa tlai erel hun vela chuan chulai chu kan chua san ta ni khami truma kathil ton kha afian torin ama taka arun nandu lo nen tun thleng hian makala tereng mai keima ngei po hian